Kalvari, vawk chawi chhum emaw tia khawiah nge lo vah chhuah leh hman dawk dawk a. Ka lo haw reng hi. Khatia kal hnelh hnelh lo khan lo tlan ta che. Kawmthlakah chhuk tlang la vawk chaw chu pe nghal rawh. Engmah ti lo a then then rual pawh i ni tawh mi? I rualpui te chuan puitlin lam an pan a, thenkhat phei chuan pasal fanau an nei tawh. School kan kal lai zawng zawngin bialpa neih pawh in phal lova, tunah pasal nei ru min ti leh tho si. Kum hnih khat lek chhungin ka hmu hman bik hle nem. Chu loah pasal nei tur te chuan tih neuh neuh tur tam si. Bakah pastor lo chu ka duh teuh lo. Oi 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 pasitor pasitor ti pawh a hum reng mai. Pasitor nupui ni tur chuan fel te a ngai sin. Nang hian khawi a pasitor mah i hmu lawng e. Ih maw pi, pangang hi phengphelep ah a chang thin ang hian phengphelep anga min chantir a, sang taka min thlawhpui thei tur pastor chu ka la hmu ve em em ang. Humm, i suang tuahna bawk e khawro nih chu. I vawk te chu zu hrai mai mai teh. Ka pi han phakar zia hi chu vawk chaw zawn a pek a chhum zawng zawng ah i vawk i vawk i tia talh vel leh ka vawk ka vawk kha i ti leng a phakar thei reuh lutuk mai. Numuan, khawnge Nunawi hi vawiin dawr a hawng miah bawk si lo, ka phone tlang thei bawk si lo, ngati nge a? Vawiin chu nuam lo deuh a, chaw pawh la ei lo, ka zawh lahin engmah a sawi duh bawk si lo va. Ngati nge a, a room ah mi awm? Aw, a rawn la chhuak lo hrim hrim. Kan lut tlang mai aw. Piante, Soup te hi ei tir teh. Engmah la ei bawk si lo va. A mak e, kan hrai kiar lawih teh ang. Enge nang hi awmzia? Biak tlang theih reng reng loh mai. Min ti mang ang hman alawm. Nga ti nge a? Nizan khan Rinhlua te inah ka kal a. Ui ni maw? Naktuk chu ka lo thlah veng che aw ka tia, min chhan dan i hre duh em? Umm, engtin nge tih che? A ngai lo ang a tia, min kalsan nghal hmak a. Ka awm chhung zawng khan min hel ngar ngar mai hian ka hria. Mate, lungai suh. I ngai kawi mai mai nih kha a. Min haw ngawih ngawih ni ber hian ka hria. Ka theihnghilh thei tawh thlawt bawk si lo a. Tunah te hian a hnathawhna turah awm tawh awm sia. Min hrechhuak ve engem le? Lilrinhlua hian maw a theihnghilh teuh lo mai che tih hi ka chiang ngam sak. Ha, chutiang ngawt a ni lo. Phone ah pawh ka be thei tawh lo reng reng. I maw? Hun te han kal leh deuh phawt se lai hriam. Engkim hi a dik chho leh vel vek mai ang. In tha leh hrim hrim. Chu chu ka chiang am, khuanu samsui lo min nih le nge mawn le. Khuanu samsui kan nih pawh hian ka ring tawh lo kei chu. Khuanu bari then kan ni tawh berin ka hria. In nih lo le. I keimahni kan suih cheu nga ni mai lawm tiraw. Umm, engpawh chu ni se, khatia indawm kun reng lo khan kha hei han awp teh. I thil i ei lo te chuan engtin nge i glow up thei ang, glow up i ngai kha. Han ei teh kha kha. Kei chu mak ka ti e. Synod ho pawh hi ka ring hlel rum rum. An rawn dah sual emaw te hi ka ti hial kei chu. Tlangval chu ni chiang maw? Ni chiang e. Pu Duhawma te meizial ka pek khan ka zawt vek alawm. A la naupang lutuk an ti leh nghal. Pastor thut hmun chu han ni ve la, duh tawkin i kherh mai tur nia tiraw? Nuam e, ka hmu ve chak tawh. Tidang ka hria. Enge? Naktukah kurtei va zuar ila. Ui, chi ang lo hui a. Kurtai zawrh kher kher a zahthlak chi loh lutuk. Mi zawng zawngin kal kurtai min tih vek tawh hi. Kal kurtai tih mai mai ho ve chiang e. Kurtai zawrh pah khan i be daih ang a. I mitte kha siai zeuh rawh, pawi miah lo. Insum reng reng suh my friend, charge pawp rawh. Mahse chutiang a tih zahthlak e a. Nang nei pahnih kha eng em phun sur sur reng a, u hil vat ro, zing thaw hma ngai. Ka pi bin la ta ri lah chu, ninawm fin si.